Ole, si bai le vek ule voin chu hei saron mother kan report anga chuan report dan te kan han soi le anga the dan danin kan in shil le do ni chu mo saron mother kan report do ni chu hi golden te ke ta orange khan ni a orange tak thatok me khan ni a ril sa te pawh ka lo da khamo par buk moi em mai ti hian atang te hi ro ve thet am thina fura han re hi chuan hang te kha chu kan pai mai do na tuna han alon tur sep pa ma se apot hi thak ka du bok si a kan report do ni tlema ama pot ai lian tleka hian da ka du a chu karon report do na saron report te hi a hre lo tan chuanin engtin hian report le ti te hi om ve thina hemi kung nen hian karon report do na chuan in lo en le don ngun takin chuan eng emote kan soi pa anga kokopit hi ka hmang tangka em a he ke po flipkart tangin kokopit ka cha a chuan tiang sai ta hianin atom ve boka a block hian ka cha me thina chuan ti hian ka han ti tui don ni in huang hian ka hawanga tui te ka le anga kokopit kha kalo siam dip don ni chumo putin ti hian a block in an ron khona inin tui nen kan lo ti dip le anga kokopit te hi shalo tan chuanin siam dan song bol dan te kha a shat lo ve the yaw me a chuwang chuan ho te an kan ngai te pawh kha pangpar and gold tir ho tan chuanin hing ho te kha lo ni lo thina chuwang chuanin pakhat tar ko ina ai lo shat del pha na ni chuan kokopit song bol dan te kan ron da le pa do na ni ti hian ka han khe a in huang hian a chang em a ri tul boka hi kg som block kha ni a chuan ke som te ka ti ke zinga block kha ni a chuan ti hianin ka han ti phat do ni chumo in huang hian chaw tawlh liana kan da a ti hian a ron pung thur do ni chumo tui ka ron la ta a tuin ka chia do ni chu chuan tui kha hip char don ta ni kokopit hi ka du na em chu hei tui pai tam lo chianga hi chuan tui ngai na lo hei succulent vela hi chuan kokopit hi man vak hi ka du lo a ma sengin saron te tiang tui mamo tam ti vela tui ngam anga hi chuan ka hmang na sa ni chumo thina chuan balui ka hmang vak lo nge chuan ma seng kokopit hi ka hmang uar thung ani chu saron pota hian chuwang chuan voina pawh hian a phut sa ka nei lo wangin a block thar ka da that kha karon ti phut dawna puin huang khuan tui khu hip kang zela zoi in a ron dip chhawng a ron porh tuam anga kha kan pot tir tawh mai dawn ni chumo kokopit sawng bol dan na hre lo tan pawh hei hi a that ka rin awangin video ka ron dah tel a thiam tutuk pawh in awm tho mai theia thiam lo tan ni zel se ka thil dah piang hi chuwang chuan heti hian in huang hian khu a ron porh tur a tui kha hip tha em a rit du em mai ni chumo hian kan ti tir anga bucket tui kha ka dah bil le dawn ni chu chan chu khu hip kang ni em a in huang khuanin tui ka dah bil le ta a ron hip chho zel dawn a heti hian a dip a hen hi thal tak taka phei chuanin tui hi an pom tama an hip chaka an pom re wang hian pot chung langa te ka sem dem thin kha ka video no en to chuan ka sem lai te pawh ka ron dah khamo chuwang chuan kokopit hi ka in chak khawl le tana thala saron pot chunga dah turin ka ti a chuan ti hian tui kha a ron hip chho zel anga hip chak dan khumo khu hip nya mai ni a rit topa kan han her kwal vela chuan a til ang kha ka hmang phut dawn ni chu chuan ka hmanga kan an report phutang tui ka han le vel le a oi ka ti liam chur mai oi poile tu liam tam man lo hloi chuan ti khan a hip kang le vek dawn ni hi pawh hi mo chan chu a chung rila khuan a ro khala tam lu tuka kokopit kha huan huang khuan a ro van hul khal tam em a khan tui hi panga a ron dum suang damanga chuan kha du zat kha leya khan kan mix anga om tok ang khamo a hlang em hi chu ka du chuang lo a sak ho phei chuan tiang hlang te hian thlai an ching mo a tha em tho ni chu chuan
hey fertilizer sang sang atui ang chi te kha an pe to pa ti khan an mang top thir then khat chuan lei te khan la pe lo ni chu chuan thi pakhat chu lei ban he vai lei ban kan ti me a hian thil zum hi alo thang mo ni chu mo chuan chuan lei thol deuh ti me na e tiang a hian garden soil pa ngai hlum lấy ni lo anga hianin alo thang du tata thlai le tiang pangpar zum hi mo chuang chuan lei kha ti thol ve hi a that ta ni chu tui te kha atling du ni chu pot lei anga hi chuan hi ka report lai kha how tak deuh ka report kha ka phone call ron kala phone khala off te video kha ka mo te man lo tlat cheu na thiam la kha ka report zo de ra ma se kan chun zom le nga pakhat kha report tur kala ne ya chuan put le a hian chang pa an om hianin ni nom em chang pa lian hi chu chuang chuan e chang pa thi chu tha je ka du ma se ngin then khata chuan lei te kha lei tha te kha siam ve en te ma se ke mai chuan ka ngai na lo ni chu ka mu hi chuan pai zel ka du a chang pa kaput le ya oma dinge ka tiang ti kha en ron oma sinte te ho chu poi bak lo ma se alian ho hi anin om ni chu hei ka det ut siam te kha ka han mang don ni a kan det ut siam kha ro in anan wang khan ala hu ala ro lawa ti khan a then chu kan han met som pa ve le bo ka mo leiti thol tu tan det ut kha kan hmanga ti kha ko kopit nen a lei tak nen kan chaw polanga chuan parla tlem hi pol ka pol bok thina ka nei chuan nei ro chuanin pol lo ni mai ta nei chuan tlem pol hi a poi lawa hei tun tuma chuan balu tlem te ka han mix ve lok don ni chu chuan ti khan kan han ti kwal don ni a nei ang kha mang tuk ro balu hi chu tam lu tukin mang lo ula balu a hian balu var chi ang kha a tha zo ka ma se kan nei lo wang balu dum chi tlem kha kan mang ve ni chu mo chuan ko kopi thi ka mang tam le tak nen za de tho ang ka hanga ti hian chuan ti khat sa du tuk lo ula mo import le te kha ti khan le tak kha ka han pol ve le ta a lấy tập từ tóm mình lấy cho sa lấy chúng la cái hoàn nên này cái chân hey na hi chata ni fura te po lấy chúng la hi adum deuh thin mo khang te kha vari du la an ngei tuk chuan pot hi te kan pot chok top lovin kan chu manga kan chum thol don ni chuma lei kha chuan ta khan pot lei te pot lo khian a det ding zong kan tinga pot kha khan kan phor sak me don ni chu oi a on tira o chang pat la chu an lo lor wak cái chút chang pat cái ti sat sat je la ma ni po ka han report ka chang pat la ma ka thau po pa ka thau ke eve ka hi pa ka thau the pa ma se ka in zoom man ni chu kan ning tok chang pat hi no lo ke ti box ya chuan ti khan a le kan thak ta a lei mong lam pang kha ka pai ni chu mo chuan lei thar te hi an nung nge ya chuan chuan ya in report hi a ngai ve thin na chan chu mo ma se ngin ka report khat ka ti kha ya thang thei lo de ho ka report thina chan chu an lei hi thla ka ngai nyang an lei hi ngei lo nyang ka ti thina atlang kuin kumli kumnga chu a report pa ngai tak tak hi chu ka ti ni chu ka ti dan thina chuan a lei chung lang ka la chua ka e chuan a lei ngai khan ar ek ka tel lo wang khan ama dara hi chuan lei tha ka nei anga hi ka pol to thina ar ek ka kala nei ar ek ka tlem ka han pol ve le phot ani chu chan chu ama dar hi chuan an thi pui lawa a al kha an ta na thazo ka ni ama dar lawa hi chuan ek lampang ka tel ngai lo ni chu mo tun trum chu ar ek ka tela hi a ku pato a thang tha thei lawa chuan chuan a lei te kha amuk lu tu ka nyang ka tia ka han thak kha ani a ti hian ka han thak wal ve le ta a chuan ti khan kan fil le mi don ni chuan ni dang a chuan lei hi ka mix sa vek thina tun trum chu mix sa ka nei lo wang pa he chau report tur ka nei bo ka tia ren chan dan danin ka ron mix ani lei po hi mo po ta ka mix chop me a khai huang khan ka han phwa chop nok nok ani kha hun hi ren chan dan a hian mang me la mo clip hian thile ti te thin lo a chang chuan phwa chop deuh anun chang te po hi om ve bo kan hring nu na te po hian tun trum po lei mix sa dawin e ti khan aputa kron mix pop pop me hi bon mil hi ka lo la neya mani ka mu chuak le ka nei to lo mo ka tia kan han mang ve le nga bon mil hi tlem kan mix anga
bone meal hi phosphorus thadeu me kan ti kan mo phosphorus kha atama bone meal a hian akan soi to akan soi de ze na chan chu ka video le ngai do te point om mai thia tikhan bone meal thatna te po kha kan soi vek to a tuna hian bone meal kha leisa ka lo la nei a bone meal kha kan tel le lok don ni chu pot hetiang in chi som biala hianin varak fian kan ti mai tiang khat hi ato ke antia agram angzong chuan agram angzat che ka thelawa an ti bole kal lo me he chuan tikhan ka pol niang kha khamo bo ho kha chuan leinen hian mix tu ni bone meal chuma du thu sama chuan pot mong lama hianin khami aro bone meal kha chu kan pol thina tun tuma chuan a powder bone meal ni wang khan pot chung lama kan pol ni hi a kan pol dan tu te po kha kan soi zel thina tuna po hian powder bone meal ni wang khan a chung lama ka pol me me hi abua khania kan phul le a chuan a chung lama hian R8 kha kan phul le thet thetanga tam lo te khan chuan tikhan kan in pot zo repot zo chu ani mai dona chuan tikhanin azung te a hnuai lampang te kan ti tlak wang khan report hlim hi chuan ni sa lutuk lawa la dai la tuna hian September ni som pa khat ani a report ni hi chuan ni te asa a wa sur pa boka chuwang chuanin pona da mai po kha pui lawa ro nan theia khan ka da top dona chuan kha kha ni kan report dan chumo hi R8 khania kan han nuai som le a R8 ka du ang te uli ka hmu thei to chat lawa dum ham hi ka mang thin ni chu tunai R8 hi chianga uproi kan wang to em a ti han a ro hian da topa ma sengin ka du ang tak hi kala tong fu lo ni chu dum ham mai se ka du a le thai chu a that hmel bi ka hei ti han R8 kha ka han da ta a chuan ti han pona ro nan thia ka da topa ka in report zo chu an mai don ni chuan